Ramchhung ram pawn Zofa Journal thlirtute in zavaiin a hmasain chibai kan buk cheu a ni. July nili 2025 zing lam a ni a. CNO leh HPOCDA Phualngo ram buaina avangin CNO CNDF chuan HPO Hualngo ram pasal tha HRF Pu Lalliandinga chu July ni hnih July ni hnih khan Tuichirh khuaah CNO CNDF ten an kap hlum a ni. Unau buaina inkarah hian sawi fel mai theih a nih laiin nunna inlaksakna a awm erawh a pawi tak zet a. Pu Lalliandinga hi a chanchin tlem han sawi ila Zophai Kalitorship Vulhbuak khua mi a ni. Vulhbuak khua an awm a, sual sipai SAC ten an in leh lo an hal kang sak tawh a, ram leh hnam mipui zalenna atan mipui sipaia lutin CNO, CNDF leh HPO CDA Hualngo ram inhmuh thiam lohna thilah CNO, CNDF chuan rawng takin an kap hlum ta a ni. Tuichirh khuaah hian kan sawi tawh ang khan han sawi nun leh ila, CNO, CNDF in an kap hmasa a, chutichuan satrawm te Lian hna te hmun hrang hrang kha CNO CNDF in one comment in a rual in HPO CDF Hualngo ram kha direct in an kap rual ta vek nghal a ni. Awle tun hi CNDF pawh in drone bomb kan thlak a, mi ran kap a hei kan kap let a ni. CDF Hualngo ram kan ni a, Satawm khua awm kan ni. Tun hi Burma in dar saw dar khat leh minute 23 a ni a, hnih hnih vel atang khan min kap a hei sniper in min veng mek a ni. He thil chungchangah hian CNO CNDF ten unau nunna inlaksak leh HPO CDF Hualngo ram area chhunga buaina an siam erawh a pawi takzet a, CNO CNDF ten Inremna lam a kalpui lova, HPOCDF Hualngo ram a nawr lui zel a nih chuan ralthuam nei ve ve an ni a, a inkar boruak hi a sang chhunzawm thei a ni. CNO, CNDF leh HPOCDF Hualngo ram hi engvaiin nge an buai tih chuan han sawi ta ila hman atang tawh Pawi leh Duhlian Group buaina pakhat a ni. CNA hun lai khan Nothankapa a chhuah khan Falam atangin an han keh phel a, chutichuan Zophai boruak a nghawng a, Tahan Kali Kabo a chheh vel. Duhlian Group leh he ti lam Lai unau, Pawi unau te nen buaina a awm a, chutah chuanin a nazawng an buai lova, a pawi chibil feeling leh Khang tiang ang khan Kohhran khawtlangah inlak hran tunin kha buaina a awm tawh a. CNF Pu No Thankapa chuan CNF te nen an intihthiam lohna avangin thikthu chhiain Zophai thleng a nghawng a ni. Chu a nghawngna ah chuan tuna Duhlian tawng kan tih Mizo tawng hi an do ta em em mai a. Chu boruak chu tuna CNO, CNDF leh HPO, CDF Hualngo ram boruak ah pawh hian a nasa hle a ni. Helai atanga boruak lawm rawn inlum chho mek a ni a. Hetah hian CNO, CNDF in remna leh muanna lam sawipui lova HPO, CDF Hualngo ram iri a a va nawr luih zel chuan in ngam ve ve chu buaina a sosang thei zel a ni. Chutichuan engtin nge kan hriat ang tih chuan han ngaithla ta ila. Ṭio rihkhawdar cu Ziangram saw a si. Chinram Falam pengpi sung i ummi a si. Ziangruang ah saw Mizo ṭong cu an zir ding. Mizoram i onmi tlawng ahcun Mizo ca an zir ding, Mizo ṭong an zir ding. Cucu thil feh dan ding dik tak a si. Cuti vekin Chinram i onmi Chinram sung i tlawng ahcun Chin ca, Chin ṭong an zir dingmi hrimhrim a si i tlawng timi cu cozah thawn a pehparomi a si ruangah Chinram i tlawng ahcun Mizo ca zir ding cu a san a um lem lo. Chinram i tlawng ahcun Mizo ca zir ding cu a san a um lem lo. Chinram i tlawng ahcun Mizo ca zir ding cu a san a um lem lo. Aw, hetah takah hian CNO CNDF Chinnet hianin a rawn puan kan hre theuh ang khan keiin hnam chibil ang khan kalpui ka tum a ni lova, anmahni ngeina an sawi chhuah video thil a ni. Hei hi hnam chibilin hman atang an lo kalpui tawh a. Tuna a rawn sawi dan kalhmungah phei chuan helaia ṭiau leh rih te heng tiang zawng zawng hi CNO CNDF hnuaiah awm ta ang ni se, Duhlian tawng zir te a awm tawh lo anga, sukulah hian pawi tawng vek zir a ti awng a, tawng chi bil pakhat vawrhna kha a awm tawh dawn tihna a ni. Tawng dang, ngawn, zaniat te, hemi Duhlian tawng lo hmang ang te, heng tih ang zawng zawng, tuna HPO CDF Hualngo ramina zalen taka a lo kalpui hi CNO CNDF chuan a rawn rap bet vek dawn tihna ang a ni tawh. Heng te avang hian CNO CNDF hian hnam chi bilin kan kal lo ti ti mah se an thusawiah hian a lang a lang zel mai a. Heng te avang hian CNO CNDF in a pufna, a finfiahna an neih thlap te a nih loh chuan dawt an sawi an sawi a ni tawh a ni. Falam ram hi engtin nge rawn awm theih tih kha kan chanchin lo ngaithla chuan kan hre vek ang a, British ina an din a ni a, chutichuan Kawl sipai te an ti hianin Falam ram kha an rawn din chho a, chutichuanin Falam ram chhungah tawng chi bil hrang hrang zo hnahthlak te an awm avang khan he thilah hian CNO CNDF te hman atang Pu No Than Kapa hun lai atang khan Pawi tawng, Zahau tawng kan tih hi vawrh lawrh a, hnam dang tawng, chi bil tawng kha, Chin unaute tawng dang kha rah beh a ngaih pawimawh sak lohna kha thil a rawn awm ta a ni. Chu thilah chuan HPOCDF Hualngo ram tuna rawn ding Duhlian group lam te hian mahni tawng, mahni culture in ang lo leh mahni tawng in ang lohna lai te te chu inzah sak tawnna awm se. Chutichuan mahni culture ah chuan mahni hmanlaia pi leh pu te iri ah chuan rorelna neih kha an beisei thar leh ta a ni. Chutah chuan CNOCNDF in chung tianga hma an lak avang khan an ngei thei lo hle a, sual sipai 8008 dan Khami Falam Township atang khan an nawr char char hle mai a. Chutichuan HPOCDF Hualngo ram chuan 8008 sual sipai dan kha an do a an paihthlak tawh avangin he mahnia ro inrelna Federal Democracy kha an beisei ta a ni. He thil inkarah hian dawhkana sawi fel ta mai lovin CNOCNDF ten tun hnuah July ni hniha inkahna an rawn siam ta mai hi a pawi hle a ni. CNOCNDF ten hetah inpuahchahna an nei nasa hle mai a, Kali atangin UCRCNDF eng emaw zat an ko chho a, khawthlirah te sipai 200 chuang dahin hmun hrang hrangah hei thil hi a lo tum lawk thil a ni a, hei hi hnam feeling, hnam buaina atanga rawn piang chhuak a ni. He hnam buaina hi CNOCNDF in hnam buaina ti lo mah se, anmahni ina an kalpui dan administration hemi auchhoh yi pai an kalpui danah hian a chiang hle mai a, chu chu duhlian tawng do a ni. HPOCDF Hualngo ram erawh hnam chi bil feeling in an kal lo a, HPOCDF Hualngo ram education ah chuan duhlian tawng te, tuna zahau tawng kan tih pawih tawng te an han zir a, chumi piah lamah Zanet tawng te tawng chi dang dang an zir bawk a ni. CNOCNDF ten Chinnet News atanga an rawn puang Pu Doctor Pu Rodinga nena an interview na a lo react na video kan han hmu hlawl mai a, he thil hi a lungchhiat thlak hle mai a, chu chu kan ngaithla phawt dawn a ni. Aung San Suu Kyi na hruai NLD sorkar lai khan township tinah Mahni tawng theuh zir theih tih kha a ni a. Hualngo ramah Duhlian tawng zir kan han tum khan lehkha meuh chhuahin kan township chhungah chuan Laizo tawng bak hnam dang tawng zir theih a ni lo tia lehkha chhuah te kha kan hria in kan la hria in ka ring. NLD cozah san lai ah khan cozah in ṭhawngsip tin ah mah le ṭong mah le ca zir theih an timi cu Falam ca Falam ṭongfam te zir theih an timi a ziang i Hualngo ca lamlam cu zir an rak tum rengreng. Ṭhawngsip tin ah mah le ca mah le ṭong zir ding tiin cozah in a timi kha hrinhnam ciar in mah le ṭong zir ding an timi si lo. Ṭhawngsip tin ah mah le ṭhawngsip i zir in ṭong ca zir ding an timi si. Hrinhnam tinin mah le hrinhnam ṭongciar zir ding rak ti hai bang sela Chin ram ah hrinhnam 54 lai an um ti a si i cu zatzat cu kan zir thlu ding tinak maw si? Si lamlam hlah. Cozah in zir theih a timi cu ṭhawngsip pakhat i ṭong kha a ṭhawngsip sung i cheng mipi in zir theih a rak timi si. Cu vek tal theithiam lo lawmam cu a mak nasa. I that lo ṭhang hi a har an ti vek tla kha a bang phah. Ka bet hrih ding NLD cozah in ṭhawngsip tin ah mah le ṭongciar zir theih an rak timi kha hrinhnam tinin mah le ṭongciar zir theih an timi a si lamlam lo. Ṭhawngsip tinin anmah le an ṭhawngsip i ṭong zir ding tinak a si sawn. A umzia cu Mindat ṭhawngsip ah Mindat ṭong, Thantlang ṭhawngsip ah Thantlang ṭong, Hakha ṭhawngsip ah Hakha ṭong. Cuti vekin Falam ṭhawngsip ah Falam ṭong tiin zir dingin cozah lam in siannak an rak pekmi cu si. Nan theifiang ko ding ka zum. Hnam cibing hrin hnam tete pawl i ca zir dingin cozah in siannak a rak pekmi a si lo. Ṭhawngsip tinin mah le ṭhawngsip ca zir ding timi a si. Aw. Khami thu awmzia kha kan hre ṭheuh ang a, a ngaithla duh chuan kan ngaithla nawn leh thei a. Hetah hian eng nge ni tih chuan Duhlian ṭawng hi zir an lo duh ve ni. Helai Duhlian unaute, helai Lusei unaute hian Zohnahthlak vek kan ni a maw? Chumi inkarah chuan Zohnahthlak population a tam zawkin a tlem zawk rahbeh tumna hi. Hei hi sual sipai dan 8008 dana rawn chhawm chho zel a ni. Chutah, hetah Hualngo ram tlangdung chhunga awmte hian Duhlian tawng an ngaina hle mai a, hnam chi bilah an buai lo va. Chutah chuanin he thil mahni culture te helai hnam hrang hrang in enhranna awm hi an kham ve tawh a ni. Chutah chuanin hnam in enhranna awm lovin mahni tawng theuh awm theih nana an han ding kha CNOCNDF Hmanlaia thil rawn kal lum chho zel chuanin innekna a rawn awm ta a ni. Tunah khan kan han hre theuh ang a, sorkara duhlian tawng zir a nih ve theih nan helaia Hualngo Iriya khanin lehkha te an lo dil ve a, chulaia lo cancel tu chu Sawl Sipai SAC lam ni lovin kan zo hnahthlakpui helaia pawi unaute bawk an lo nih hmel a, Doctor Rodinga sawi danin. Chutichuanin Tuna kan han ngaihthlak leh zel chuan sual sipai ina tawng a lo tih ah khanin tawng chi peng tin kan lo zir theihna turah khan min block tu leh helai in era tang ruala tawng tin zalen tak leh sukul a zirna ah khan literature a kan lo inrahbehna awm lo a level khata awm za turah khan Kan unaute bawk hian innekchhiapna an lo siam thin tih kha a chiang hle mai a. He thilah hianin hmanlaia hnam feeling helaia pawi unaute ina an lo neih hi peih bo hun tawh viauin ka hria. Chutah chuanin CNOCNDF te hian HPOCDF Hualngo ram an do na chhe en em em pawh helaia mahni i ri ia a an han awm chhoh theih chuan he thil hi a rawn awm chuan tlangdungah Duhlian Trawng Anthomona District a rawn awm ang a, chu chu CNOCNDF hian an hlau tawh ni ber hian a lang. Hei hi tun hnua an video rawn siam a ni a, thil rei pawh a la ni lo a ni. Chutah chuanin HPOCDF Hualngo ram chuan hnam chi bil a thliar lo kan tih kha anmahni Indugition Depart ngei ngeiah pawh tawng tin an zir a ni. CNOCNDF hian Hnam feeling-in a kalpui tlat avang hian he thil hi pawi leh duhlian tawng buaina a ni. Enga pawh chu ni se Chin ramah hian district te heng tiang ang zawng zawng te a lo tam poh leh thawktu an tam a, chu hmasawn chu tlangmite tan vek a ni a. CNOCNDF-in helai tiau a awt vang mai emaw tiau a do a nih pawhin HPOCDF Hualngo ram Chauh a do a ni tawh dawn lo. Chinleng Council member zawng zawng a do tihna a ni dawn. A chhan chu Tiau leh rih la tur hian CNA te CDF pawl tam tak nunna thapin an lo do a ni. Chutah chuanin CNO CNDF in CDF Hualngo ram nen kan buaina chauh tih kha a sawi theih dawn lo. Helai Tiau rawn awp tur chuan mipui in an thlawp miah si lo a, thuneihna hmanga an rawn lak piah lamah he unau indona hi Ralthuam keng leh ngam leh ngam maw? Khang tiang te a ni vang khanin a sang chho zel thei bawk a, CNOCNDF lamin inremna a neihpui vat piah lamah he thil hi a inhnuk dawk vat a, Falam khawpuia a kir vat a ngai dawn a ni. Hualngo ram chhunga a awm chhung zawng chu an la inkap chhunzawm reng thei tihna kha a ni a, engtikah mah he thil hi a fel thei dawn lo a ni. Chungte avangin He unau indona hi kan vai tan tawrhna chhiatna tur vek a ni a, chungte avang chuan harh a hun tawh tak zet a ni. CNOCNDF pawh ni se, HPOCDF Hualngo ram hruaitute pawh ni se, an inngaihtuah nawn ve ve a, dawhkana thu an sawi fel vat a beisei awm hle a. He thil district piang leh piang loh tur vel mai maia nunna inlaksak an rawn tum erawh CNOCNDF te hi Upa an nihna leh hruaitu leadership an thiamna hi entawn tur awm vak lemin a lang lo tun tumah chuan hnam chibil buaina angin lang lo mah se HPOCDF Hualngo ram leh CNOCNDF buaina hi Pawl pakhat leh pawl pakhat buaina angin lang mah se, a chhunga rawn nghawng chho zelah khan hnam feeling CNOCNDF lam hian an lo nei tih hi a chiang ta hle mai a. Chu chu kan nei lo ti ti mah se anmahniah te ti khan a pufna pakhat mah vawiin thlengin an nei lo a ni. CNOCNDF hianin hla te eng emaw Falam ram tan ti emaw helaia anmahni CNOCNDF tan hla emaw chuanin anmahni statement ah te emaw Anmahni thusawi leh thil kalphungah te emaw, an lehkha ziah thu chhuah reng rengah te emaw, he thilah hianin eng tawng mah a hmang duh ngai lo. Hlangtiang te avang khan, hnam feeling ha a kal avang khan keiniin hnam feeling an ni e ni lo lam tih loin thil a lan dan dik tak a ni a. Zia nge tawng bak a hmang ngai lo a ni. Chungte avangin Chin National tih kha CNOCNDF hian a huap lo avanga HPOCDF Hualngo ram ding ta a ni. Ram buai tan tir hian Chin National Army, Chin National Force te hi an lo awm sa a, Chin National tana ding an ni a, CNA ah kan luh vek a nih loh pawhin a hmasa berah CDF Falam ang te pawhin lo ding se he thil hi chu a thleng lo mai thei a. Chutichuan statement piah lamah ziange tawng chauh hmang lovin tawng hrang hrang te lo hmang ta ang ni se emaw Mahni ah zo hnahthlak te unau zawng zawng te inzah tawnna awmin tawng tin te han inhlut thiam tawn se a ni lo pawhin statement ah kawl leh sap chauh ten lo ziak ta ang ni se tawng chi bil vawrh tumna lo awm lo ta se heng tiang em hianin pawl hrang hrang a ding lo ang tih hi a rin mai theih bawk a. Arakan buaina hi a nasa hle mai a, Arakan avanga he thil in unauna in zuam thuamna lo kal zel a ni. CNOCNDF ten hetia an unau HPOCDF Phualngo ram ram chhunga an va kah leh an va nawr avang hian eng buaina mah a reh phah dawn lo a, thil tha engmah a chhuah phah dawn lo a. HPOCDF Phualngo ramin CNOCNDF hi kap duh tak tak chu ni se, May ni 18 zana Kawtsei Gate-a CNOCNDF hruaitu VP1 Vice President Peter Thanga te an GS William Thawnga te, an CS Daniel Hranpia te an lo kal lai khan an kap darh vek tawh ang. Amaherawh chu unau inkah an duh lova tikhanin an fel leh mai a. Chutichuan thil a rawn kal zel a, inhmuh thiam lohna leh inhauh chang hi awm mah se hetia tharuma nunna inlaksak hi a awm ang tih reng hi an ring bik lo a ni nge. HPOCDF Hualngoremi CNOCNDF hi kap duh tak tak Ni se, Falam khawpui an kah lai khan helaia lian hna te khawthlir te, helaia hmun hrang hrangah te, satawm lamah te CNOCNDF sipai duty an tlem lutuk. Hetah hian Hualngo ram area chhunga an lo rin luh thil a lo ni. Chu chu an nawr chhuakin an kap thei a ni. Amah erawh chu HPOCDF Hualngo ramin unau inkah an duh lova, silai hmet pawk hmasatu nih pawh an duh hek lo. Dawhkana thil sawi fel theih nia an beisei tlat. Avangin vawiin ni thlengin chu chu an beisei a, amah erawh chu CNOCNDF in sipai a pun nun chiam a, heti lama buai chho thei ta a ni. Enga pawh chu ni se, thil chu a kal tawh ta sa sa a, July ni thumah khan Chinleng Council leh Chin Brotherhood chuan thuchhuah an siam a, HPOCDF Hualngo ram leh CNOCNDF te inremna nei fel vat tur leh dawhkan kil vat turin thuchhuah an lo siam ve ve bawk a ni. Tunah erawh engmah danglam thei tawh lova thil nih tur a ni zo tawh a. HPO, CDF Hualngo ram pasal tha CNO, CNDF in an kap hlum ta. Eng thil nge thleng dawn zel kan hre lo. Amah erawh chu CNO, CNDF te an inhnuk dawk lo a, remna thu lam an hawipui lo va, HPO, CDF Hualngo ram te an nawr lui zel a nih chuan buaina hi kangkai chho thei zel a nih avangin hetah hian remna leh muanna rawn thleng se tih hi Keini pawhin kan duhpui hle a, unau inkah hi a tha lo zet mai a. July nili zing lam chanchin chu tihian kan han duh tawk leh phawt mai anga, a tul chuan chanchin te kan rawn update thei turah ngai ta ila, nakinah boruak te rawn zia chho se, chung hunah te thil thlen dan chip chiar takin, detail takin interview te pawh kan rawn nei thei turah beisei ta ila, a nih leh Isua nen ni hman nuam phawt ule.